King Charles panina fapate pania hian an mani kung kai tu lunga ina le thin lung na chan vodik tak a umani engpo chuni se an unaw panin kara hian in hian le te po oma Prince William and Prince Harry angaidam theih to lo na chan turte tunchum hian in clear te ang lalnu Elizabeth panina thina chuan William Prince of Wales le Prince Harry Duke of Sussex te chu an pi thina an torna in pumkhat na lantir turin amatonga an ron in lana an unaw ba ka an nupuite Catherine Princess of Wales le Meghan Markle Duchess of Sussex tenen Windsor Castle kota lalnu uitu tam tak pungkhom te lo chiao aw tura an chuak chuan mi tam tak abarakhaya The Mirrorin atalan dan chuan sa success hi William hian asomani amun omve mi pakhat chuan ashil hei thak tak zetani nupatuak pahnih te pon har sa anti anin kara an thin lung inti nat na te chu tilang lovin lalnu tan anti tur anon ti ve mai chawani ati heti chung hian William chuan unaw pa Harry hen a hian Olive na ang main chat ala chua zela Westminster abia lalnu vina khan Harry le Meghan te chu tlar ni na chuturati an ni angin an chua nakin loka lalani mai tur hian St. George Chapel sa Queen Committal Service sa thung chuan ama le Kate ba ka an fa te Prince George of Wales le Princess Charlotte of Wales ne na an bula chuturin a fuiti kan huani thulak na in aswikli shildanin William hian chiang takin unaw pa laka at hinrim na le unaw pa in alaka ain lak chhan na te chu shiatareng sakle von sakreng na hun anilo tia shia lalnu alal hun chunga ha cholamu malpo neilova aram mi puite ta na rong abo langin mi puite hne na inlung rual na lantir tuwale lalnu le lalchung ka ayo a zana lantir chu tula angai ni ati nima sila lalnu Elizabeth aza awanga William hian unaw pa Harry laka ariluput mang te da chata tum viaw lai hian thulak na pakhat chuan unaw pa chu thinlung taka angaidam aring lawani heti mek lai hian royal watches set chuan lalnu thi na hian anin kar khi om te chu adam an be sei hle a thulak na pakhat ve thung ro chuan William hian Harry angaidam theilo na chan chu kumsang ni som ni a Harryan lalchung kwaten anti tur ti du lawa ein hnuk niam kha ani ati ve bok Kathleen Cole the new royals Queen Elizabeth's legacy and the future of the crown siak tu chuan dan uton Tunhnaia ta asoi dan chuan olsom takin William hian Harry hi angaidam theilo wani anung changwanga ningot lova athil ti tele athil ti dan te poni tuna John William chunga hian engza chanvo nge in khati hian ente Harry chu athazar nuaya omreng tura angaya tuna chuan amai ning kimati takhi lomom ta hlau chu ke ta khiang anei ni ati anin rem theina turatan hian kan thulak na chuan Prince Harry le khabuti chu atur Harry's emaw langsar ni ma chu William le Kate hian Harry mu Tunhnaia mo biak tumna an nei lova hele khabu chungchang hi dangah kanon la sei zaw do nani Royal biographer Angela Levinin the sanashil dan chuan William le Catherine hian Harry le Meghan hi Harry's emaw le an Netflix documentary chu a hian engthunge in ziak an chiat ma chu anin leichi na ti chatna tur ang chi reng reng anti arin omlova an chunga hian rin na an hlau to a an lakati ti an nei po an tan hunrem chang an siam le theia thil anina bak baka an soyawang le an khosak dan en hian an mani thiam lawani ati Prince William le Prince Harry chungchang kan soi hian chuan an nu Dana Spencer kha kan rilruwa omlo theilova kumsang ka zakwa sumkwa pasari khan Paris khopuya car accident lungchia thak taka tha ani a mitam zok chuan People's Princess an Tihchin ani anun pum hanen khan thil dang zong zong aya ain ngai tuana chu nu ani na kha ani late Princess hian tiang hian alo soya ka fate tan kanunga antel lo chuan engma lo mai kani ang ati a William le Harry hena khan a theina zong zong a hlan ani royal expert te chuan hetiang thil thleng hi Dana chuan chia se afapa te in chendar tu in thliana chuan atilungai hle ang anti a
BBC Royal Correspondent Chin Jenny Bond in GB News na William le Harry in kar har sa takhi so idanin engtin emaw chuan ati fel ngei ang karing hetiang ang inhial na hi heti chen chen a thleng lovang William le Harry in boy na anin siam a hian asakin shi omati viau karinga a biographer Andrew Morton sayang davin emotional tangle thuk taka boy le nok chingchi vetani ati an unaw hian an chung ko wang hian an ril ru put in ang lo de chu sira an hnol don nge ni a kongshan an zo zel don ti chu hunin alaron chilang chu